Awle, inzavaiin chibei vek u le. Tun tuma video kan thlir ho tur chu David-a thianpa Duhsaka a inpuanna a ni dawn a. Tun tumah hian David-a thianpa Duhsaka'n thudik a rawn sawi chhuak ta vek a, a thianpa David-a a thihna chungchanga thu inthup zawng zawng a rawn sawi chhuak ta vek a. An inpuanna video hi a tawp thlengin kan thlir dawn nia. Kan inkawm dawn a zawhna te pawh kan inzawt dawn a, Duhsaka hi mi tawng hmang thiam lutuk lo a ni ve a, tin amah hi min kil tawh em em chi, a tawngkam pawh thiam lutuk lo chi kha a ni ve a, aaa mi zak zum chawt chawt ang chi kan tih kha a ni ve a ni tih kha a hmasa berah chuan min lo hriat sak ula tih kha kan sawi duh a. Umm engpawh ni sela Duhsaka hi an inah kan zu kal chilh hian zu nawr lui leh eng nge ni ahh zu inpuan luih tir tuma zu kal kan ni reng reng lo va amah hian thu dik puan chhuah hrim hrim a duh avanga helai hmuna koh hi kan ni zawk a ni tih kha vawiinah hian thlirtu zawng zawng te pawn min lo hriat sak turin kan han inngen ni sela tichuan kan zawhna hmasa ber turah chuan Pastor quarter ah khan. In luh thu leh pawisa cheng sang khat pawh David an a pek thu che kha Runawi channel khan eh khami eng nge ni a boruak sar hu tak tak lai khan an rawn kawm che khan i sawi a ni kha kha thu dik a ni reng em? Min rawn kawm hmasak ber a ih tlaia ta tanga min rawn kawm hmasak ber a kan hnunga hmeichhia in min rawn kawm kha an mawi tih. Aw hmeichhia in a rawn kawm che kha. Ai kha kha chu thu dik a ni lo. Umm a nih chuan thu dik lo a nihna lai chu cheng sang khat chu a pe lo che tihna maw? Aw. Chu taka chu a pe che ang khan i sawi ta eng a tinge khatah tak khanin engvanga cheng sang khat pe lo si che sawn eng a tinge cheng sang khat pe ang tlat si che a i insawi na chhan a kha. Khami kha ka nu in pawisa a lo nei remchang se min rawn la chhuak se tih kha ka duh ber ania chuan a pakhatah ih U Divya kha ka la kha a tih tawh avang khan ani pawh khan tiang khan ka sawi tawp kha a ni. Umm David a khan a nih leh ka la tih khanin a sawi ve bawk ta tur a i sawi ang chiah khan a la bawk si lo a nih si chuan engvanga khatia langa insawi ta ringawt nge a nih le khang te kha. Kha kha chu hlap hlap kan hlauh lutuk vang min vaw nasa tawh lutuk a hlap kan hlauh lutuk vanga sawi kan ni deuh ber. Sawi in ni tawp a an hlap tho chu a ti rawh kha tih lai khanin mahse hlap tlem a a lo daih theih zawkna tur atan khanin thu dik lo khan Eh in sawi ta tawp tihna kha a ni ta. Tichuan kan han inzawt leh nghal ni sela, tah hianin Pastor quarter ah khan an hruai thla ngei che tiraw? Tichuan Pastor quarter ah khan an hruai thla che a, khatah khan David-a nu pawh a lo awm a ni tih kha kan hria, i hmu em David-a nu kha? Lo awm a tiraw? Tichuan inleng pahnih pawn nei khan tia an lo awm ve bawk em i hmu em? Aw, tichuanin Pastor quarter ah khan room ah kan hriat danah chuan Eh room ah an hruai che tiraw khatah khan eng nge in tih hrim hrim. Ih nanau khan i zuk chhuk anga pastor hnenah nangmah hi a ding thei awm chhun i nia i zuk chhuk anga chinchang vel hetlai vela V D P a in sawi dan in sawi dan kan la in tih dan ang zawng zawng kha ih i zuk hrilh vek ang pastor kha tia kan zuk kal ta room ah khan min hruai lut ta chuan. Ih aw ka pu kan la chuti khati ih min ngaidam thei ngem tih ang vel te khan ka sawi ta a chhan chu ka tah khan min hruai chho leng a min hlap liang tih ka hlauh avang khan khatia ka sawi tawp kha a ngai tawh in ka inhre bawk sia tih. Aw hlauh luat vang vuak leh tawrh hreh em tawh avanga thu dik lo thu dik awm ang taka sawi kha. I ni ta ber tihna a ni tiraw. Tichuanin chumi sawi zawh chuan in chho leh mai a tiraw. Aw in chho leh a, tin kan zawh hmawih che chu Pastor quarter ah nangmah khan hruai thla bik ta che a David-a tel ve lo tih kan hria a. Khami an hruai thlak hma che khan David-a kha eng angin nge a lo la harh fim a, eng angin nge amah kha la pangai dan a kha. Ani chu chhuatah khan. A mu a mu deuh tawp a ni mai. Umm a la harh tho em? Umm harh chu a la harh deuh tho aw a chau tawh. A chau tawh kha mu deuh tawp. Chuanin an la vaw tho em khatiang khawpa chauh lai khan? Tlai tak kha chuan an kan chhuah dawn tak kha chuan vaw tawh lo a. Chutah pastor quarter a kan chhuk thlak lai vel kha chuan kut an lo thlak nge thlak lo kha chu kha kha chu ka hre tawh lo a. Aw aw a ni tak chu. Tichuanin in chho ta pastor quarter atang chuan in chho a VDP room In han thlen leh a David a lo awm dan vel leh khatiang ang chho vel kha i sawi thei em le? Eng angin nge David a kha a lo chauh tawh a, a lo chau viau tawh em? Tin eng nge a lo harh viau tawh nge tih vel a kha? A awm dan kha chu kan chhuk kan chhuk kha kan chhuk atanga kan kan chhuk atanga kan chhoh leh khan a awm dan kha chu la ngai reng a ih thingpui te kha kaih te kha min intir a maw ka duh loh chung kha min intir a ani pawh kha thei leh thei lo khan thingpui kha a rawn in a chair ah khan a thu tawp a tah khatah khan a che thei tawh lo zui nghal a ni mai a chair a chair thut pawh kha a awn a awn bawi tawh thu tha thei tawh lo mah pawh kha maw chuan tikhan i thianpa kha kawr te kha hak tir la tia kawr kha hak tir a tikhan ih ka hak tir phah khan tikhan ka mut tir a tikhan ka kawr ka kawr lum te kha ka hak tir a. A ni tak chu tichuanin pastor quarter atanga in chhoh khan thingpui te in in a ahh tichuan chair ah te an thu a ni pawh thu tha hlei theih tawh loh a awm deuh ti tih tihna kha a ni ta i hmuh danah pawh tichuanin kawr i kawr te kha an ha hak tir rawn tih che a tiraw i sawi i sawi zo chiah a chutah chuan i kawr i hak tir a engvangin nge kawr a ha ve tho lo ami i hak tir kher nasa a vawt deuh nge nge. Ai boxer nen chiah khan kan awm ta maw? Boxer chauh in ha kekawr ah tichuan kawr ruak in in awm tihna ami? Aw kei kha chu ih pastor quarter a min hruai thlak dawn kha chuan kawr kha chu ka ha leh nghal a maw? Kan chhoh hnu khan i thianpa hi kawr hak tir ve tawh rawh hei a ti an ti a ka hak tir a maw? Tikhan ka hak tir pah khan a zawi vek tawh a tikhan hak tir kha a har khawp tawh mai a tikhan ka hak tir a mu chungin hak tir awlsam zawk ang a ka tia ka mut tir a mu chung khan ka hak tir a. Aw tichuanin chumi hnuah chuan engtia rawn chau teh thut a ah engtia khatianga damdawiin lam pan pui vel nge a nih dan lai vel kha nang chu i la harh tha viau a niin ka lo hria a ih khati laiah khanin khami chho lai vel kha. Boxer nen chiah khan a awm a, a bak kha chu ka hak tir vek a, ka hak tir vek chhung zawng khan ka biak ka be pah char char a, a hmaiah te ka beng a, min chhang tawh lo khatah kha chuan. A taksa te i khawih tho ang a, khatah khan a taksa te kha engtin nge? A vawt, a vawt thlur tawh. A vawt thlur tawh maw? A nih chu aw, ni e. A zia lo khawp mai a tichuan nangmah kha David a damdawiin an hruai chhoh vel lai khanin an haw tir ve mai che nge. Aw auh len auh leh tur awm ang khan lo awm la i duh leh hna te pawh i thawh theih chuan lo thawk la khan ti maw. Mahse hnathawk theih kha chu ka ni. Lo hrim hrim a. Umm. David a kha kan zawh leh duh che chu mak ka tih deuh chu. Nang pawn vaw ve tho che a, David a pawn vaw ve tho a. Mahse a ni kha nga ti nge chauh bik viau leh aw te kha ka lo ti mai mai nih chu keimah mimal hrim hrim ngaihdan nih chu maw. Enga ti nge vaw ve ve tho si chuan David a kha an haw bik emaw ni le? Nga ti nge maw ni le? Te kha ka lo ti vel a nih chu. Enge khati laiah khan. Nang chu tlemin i lo fit deuh nge ti teh ang tawng mawi lo ni lo se la eh eng nge an vaw nasa bik deuh ni te khan i hria em nge an vuak dan cheu kha a inang reng a intluk tlang reng. Umm kan min vuak dan kha chu a tan tir tang kha chuan intluk tlang reng a pawisa dahna ka la a tih hnua pawisa dahna ih An zawh atang chiah a a pawisa dahna sawi fuh hlei thei lo khan hlapna sa bik. Eh a nih dawn chu tiraw sawi a sawina apiangah khan lo awm lo zel sia an zu en fiah zel khan ni thei hai buk hnuaiah te khan a ti tiraw tiffin ah te khan a ti ta a. Umm awle engpawh ni sela thu tikhanin chiang zawkin kan hre zel a a lawmawm hle mai a. Tin, hei kan zawh leh duh che chu khami zan khan ti leh daih ila. Kha mi zan khan engtin nge U David-a nen khanin in han inkawm dan maw? Titeh ang kha mi in han inkawm tan tirh dan kha ganja te pawh an zu a tih teng te kha kan lo hriat dan te kha a ni ta. Chuan zu pawh an in tho a tih ang teng te kha kan lo hriat dan a ni. Khatiang ang zawng zawng a kha tun tumah hianin min han sawi chhuah sak leh dawn mi? Kei kha Sikmiuka Kal haw kha nia ni la tla lo deuh a, ka inthlak ka ipte vel ka dah thla ka dah fel ka dah fel zo hman lo u David-a kha a hnathawhna atang khan a rawn bang ve leh a min zuk thlah la kha a ti a, a tirah kha chuan ka paih lawk lo a ka thu char char a hetai kan eirawngbawlna bul te ah hian zu kha ka lo in a keimah in zan ang. Lawk rawh lo in ve rawh ka ti a, khami ka kan in a, khami kan in zo kha anih chuan ka zuk thlah thlang che uit min lam sak la ka ti a, aw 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 chuan aw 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 a ti a chuan kan chhuk thla a chuan west kan chhuk thlak pahin a khaw chhung thlen hma deuh khuan west pawh ka dil a, west pawh chu a rawn phawrh ngei a pack khat nge pack hnih min pek kha chu. Ka chiang chiah lo a, a rawn phawrh rual pawh chuan zanga pawh chu a rawn phawrh a rawn phawrh tel a, i va maw ni ve a ka ti a, hetah ka inhlawhna a nih hi U Zoram pa rin pek a nih hi kha ti ta chuan kan chhuk ta tlang zel a, ih pastor quarter chhak lawk chu nia ih uit tah chuan a lang ka lo nghak a i pawnah chuan ih mit hnih pawh thang lo ang mit khat leh chan ve vel bak a thang lo ang a rawn chhuak leh a chhoh leh mai kha kan tum a mahse hmangaih a ih kha zukpui hmangaih kha zukpui kan tum a ih kan zuk chhuk zuk chhuk leh kha kan tum a khutah. Hmangaih te inah kan zuk chhuk a mahse a pa kha kan hlauh a hei V D P president te alo ni ve avangin kan zah a kan zuk thleng ngam leh lo a tikhan kan chho a pastor quarter kan chho kha pastor quarter leh ih uit kan lamna pelh chhoh daih tawhah chuan kan kan chho tlang a nih chu. Kan chhoh hnuah chuan ih a kawng sirah khan uit kha kan zu ta a kan roll a chuan kan roll kha ih kan zu a ih roll khat pawh kan zu zo hman lo kan inthen a chuan kan inthen a kal pahin kan zu a kan kal leh ta char char a chuan ih ani a pengah an inpengah khan mangtha aw a ti a. Aw kei pawn chawi tui aw ka ti a tikhan ka inthlah liam chu an mai a in ka thleng a V D P in min rawn au khan ka chawi khat hma in maw chu chu a ni mai kan lut lo hrim hrim a kan la lo hrim hrim bawk. Aw a tawp tak tak nan kan inzawt Leng a hei zawhna bawkin pawimawh ka ti em em mai leh mipuite pawhin a kan hriat chak em em niin ka ring a, chutah chuan kan zawhna tur chu hei hi a ni. VDP ten David-a boral ni khan a boraltu zingah khanin Pu Hlimpuia chhak chhuakin a rawn ziah danah chuan kha mi zing khan VDP pathumte duhsaka te inah an kal a ni tih thu kha a rawn post a ni. Kha kha thu dik a ni em le? Kha kha mi zingah khan an lo kal reng em VDP te? Umm aw kha kha ka sawi duh ka sawi duh tak chu a nia sawi ka tum tak chu a nia ih an rawn kal a ih a kha mi zan a in sawi ang khan in lo sawi zel dawn nia tiang khan ih tawngkam kha an rawn nei a an ruang chungah pawh a ruang chungah pawh thupa kan chawi ang a ih tikhan in sawi ang khan ka nu cheng sangkhat i pe. Ka pe i tih ang khan khatiang khan ih in sawi dawn i lo sawi zel dawn nia tiang khan an rawn sawi ta maw. Ani tak chu e ni e kha thu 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 chiang tak chu tikhan duhsak a kang ngei atangin kan hria a tin a chena rawn sawi ang khanin amah pawhin kha kha sawi a lo duh hle niin ka hria a kha a rawn sawi chhuah ang khanin tah chuanin. Kha VDP lampang te pawhin an lo vo a ni tih kha kan hre chiang ang a, chuvang chuanin vawiin ah hian thu dik mipuite hma hriat tir hi duhsaka pawhin a lo duh em em a, hreawm a tih thu te pawh video kan siam hma te pawh hian min hrilh a ni. Chuvang chuan vawiin ah hian mipui ten he thihna avanga. Mizoram hmun hrang hranga a nu lu lo sunpui tam tak te pawh kan awm a, a khawharna te pawh lo hnem chak, a number te pawh kan duh a ni ti tawk te pawh kan tam em em a, a ngaihventu kha kan tam em em mai mai a ni. Chuvang chuan vawiin ah hian thu dik hriat chak a eng nge ni beng lo chhi kar te khan kha vawiin ah duhsak a, eng nge ni a in Phalna zarah tete ang hun min pekna zarah vawiin hian thu dik a lo lang ta a, vawiin hian rorelna dik hi keini chuan kan duh a. Pastor ah sawichhiat a hlawhna ang chi te kha lampang kha kan buaina hi ni ber lo a. Kan buaina ber zawk kha chu engvang nge David-a khan thihna vuak hlum a nih na chhan kher kha kan hriat thiam loh leh kan bei ve ngar ngar a ni a nihna takah chuan. Tichuanin vawinia hian duhsak atangin kan sawi ang khanin thu dik chiang zawkin a lo lang ta a. Tichuanin vawinia hianin kan bul tana kan sawi ang khan keini lamina kan zu nawr luih vang te kha khan ni reng reng lo a ni tih kha mipui te pawn min lo hriat sak ula. He thihna chungchangah hian Ti mai teh ang, vawiini thlengin hei duhsaka pawh kha ruk ruk pawisa bo chungchangah khanin a tuartu a la ni a, vawiiniah hianin anni pawh hei dinhmun harsa te a ding an ni ve a ni, a nu nen chauh a khawsa an ni a, tihianin hna pawh thawk hlei thei lovin a awm ve a, chuvang chuanin mipui ten. Eng nge ni anmahni tan pawha tawngtaina emaw thil pek ang zawng te pawha che thei kan kan awm a nih chuanin ah kha lampangah khanin comments lamah te pawh lo sawi ta ila thain ka hria a. Vawinia hian thu dik kha a rawn lang ta a, engvang nge thu dik lo thu dik ni awm taka an lo sawi tih te kha kan hria ang. Vuak an hlauh luat vanga thu dik lo kha thu dik ang mai a rawn sawi ta te an ni tih kha kan hria. Tin, VDP te pawn an lo vo ngei a ni tih kha chiang takin kan hria. Vawinia hianin kan lo demna duhsaka kan lo demna te pawh tikhanin a awmzia kan hria ang a. Hei hna pawh la thawk theih hlei thei lova, i eng nge nangmah lamah khanin i taksa lamah te eng nge. Ka kut ruh, ka kut zungchal ruh leh ka awm chhung hi. Aw. Ka hah deuh hian a rawn kalh thin a, chu chu ni tawh mai. Ka bak engmah awm lo. Aw hun tha tak min lo peih a kan lawm hle mai a tin ah eng nge ni han sawi hmaih te kan nei zawhna han in zawh hmaih te kan ngaihtuah kan neih em em ka hre lo a nangma lampang hianin eng nge ni a tawp lam atana han sawi duh hrim hrim ang chi leh ah in boruak ah te emaw ka lo zawh hmaih palh che thil te pawh a awm thei a ah khatiang ang kha. A tawp nan khami sawina hun te kha han nei hrim hrim la tiraw. Tuna i thu dik sawi tura min rawn kawm hi ka lawm em em a, ka rilru pawh a hahdam sawt a, thu dik sawi tura min rawn kawm hi ka lawm em em a, chuan ih a hmaa ih thu min lo kawm hmasak zawk a ka thusawi kha chu ih V D P in. Lo ti tura min tih avanga sawi khak a nia khami kha ih tuna thu dik ka puang chhuak thei hi keimah pawh hi ka zang huai a khami a ih thu dik lo a ih ka lo tang kha mipui te inchungah ngaihdam ka dil ngawih ngawih ni rawh se. Awle hun tha min lo pe kan lawm hle mai.